ole hin zawain chi bai le vek ule hei ngai thatulam hi tlemin comment hen ur teu ta ula kalom le ang comment nga ni thei kan du ve a chu wang chuan cheng ko lang mai ngai thaliam top lovin han comment ve ram ta ula awan lomom don em kanin ngen pa te po ni se thang kan chiar nga lange ole ama sain tupui ka rondang hian thuron ka mamua kan chanchin po kim ta karon ji ka du bukani uluk takin lo ngai thchuak la kadin hun khirji min khriat pui chungin engtiom zel tur nge ti ingai dan min khil ve theila ka lo mutang ke hini tinin lo thin ka nia kan una wa ku pabira mi pa hlir kan ni wangin nupui ka nei nu rei lo te a ka in dang nga lani chapo thu ni lo se katlang wa lai chuan ka thok lo puin kom theilu tu kanu le pa thi sarkar na pa ngai tak thok ve ven nia tuna pon la service ve mek bok upaber kan ni ba ka mi palang kan ni wangin inchung op tu ber kan ni ve a kanu le pa te poin an chu alanin na thok lova inchung op turin ti thina ma se in hlo ka mu chuan ka thok tho thin na tho tur ka nei lo chang chuan leng lovin ina ko ma in leng te lo chiaw au tu ber kan ni ve thin zirna lama chuan BA Political Science ka zowa atira chuan private school at ka thok ve thin ma se in china hau taka veiwa na le elin nen ka chutin ka hlo tam jok expenditure akal rala thlakata sang ni thumvel bak hlo lawang ka nia chu wangin ha thlak de uma se helper in hlo ka thlang ta jok thin ani kanu le pa te hi an zirna kan chul san to chuan pocket money tak nial po min pengai lo kan tho chu ma in to dil turin min be se a hetiang ko ngai chuan kan unau hi kan puitling ve view in kria kan no pang ber thlingin mani kan in to dil vekani ti chuan tlangwal ve tar yang rong chu bial nu te kan nei ve a ka chuak tam lo ka ti kha ko hrana ka in man box si wangin a ran pain nula ka rim lu tuklova ko ran activity sa ka in mureng thei thova ka thla pain thing pui ka in koi ti lo chu a ranin ka leng tam lo kan nu hi sang lam cher lam leklek ania a mel po tha mizo nuwa chuan pian thiam pol tak chu ni vein ka ria kum thum lai kan in zui nuwa sang ni som priat khan kan in nei ve a kan in nei lai hian KGP a assistant secretary kan ni lai nia naw pai kha a risel nei na tur em a kan pai pui tling theil wang ti hlawin manga ang du khop mai in dang tur chiang sa kan ni wangin kan in nei ma tangin in lu tur te bilokin kan in nei khan a mingin ina kan lut ve ni ber kar khat po kan thling lo kan in lu tura kan in sun lut nga la hei ka thu ka ti ni lova kan u le pa ti thu zo ka ni mi pa chuin pui thling har sia sum thok chuak mola a hlut nai hre phatak tak lo chi hian man nei ni tin hriat chin huna chau in pui thling thin an tia kan in nei ma kar ni vela lom tia in lu tur min zon saka kan venga tho veng mong lama kan in dang ngal ta ni chu kan nun naw pa ya arsel lo pui em wangin na thoka ka chuak ti lo chu ko ran pokre ma po ka til hlei thei lova kani na po ka da ta ringot mai ni tin ka thian pa diurtaf khoi thin ka zuya helper hluai chuan ka hlot hret bok khati lai khan ni khata zanga min thina tlemin ka lo mystery ve dewa rong ka len no mamte kupsa vuani ne wang chi te hi ka thiam ve ve ka wangin helper in zathum somngan hlo lain zanga min pe bik thin man ruwa nei la chu zaruk somnga tal ka peng che ati thina chu wang chuan man ru nei tumin sum ka khol ve a ke in khol na masa piangin amazona atlomin ka in cha ve zel buka ma se nu pui ka neya kan nur sel na pantak viwa ka chuan in en kol na le eilin in lu man nen kan khosa ve trok sia mani mamong man ruwa po ka nei kim man talova chuti sun chuan ka thian pa khan min du saka ke man ka khoi mai thei turang chi thil lian tham lo le repair ngot nga yang chi chu min pi chhong thina theka lak ve ka ni wangin in lo chop ro rawa midanga chun ka zir hret thin kan nu la chu vung de urenga azun kong fel lo nen a sir tangin thil rim tui lo chuak thin bok inen ti reng in hun kan manga sumpo kal chak hiu thin khop mai naw nei hunata na ti in khol po hi a zo ti le mai thin chung te pan thre chi kan i bok si ril ru ha du khop mai
mà sẽ pathian khoi na zara no te po fu ki kimin kan nei thea anu hrial nen kha chuan a chiat kha kan va hlau thin tak em naw nei nu a kha chuan a hrial tama mai muti mai turin a ron thau kung kung thunga cho po ei thei mang lo kha ki ai in ei leina duwa naw hute pelai lo ni buk nen ei lein tha kan ban phak ang kha chuan in pe ve na saviu ani kan nu hrial na thatta ka chuan ke in hnak thuk ni tin ve boka pathian zara sum le pa ya po phang lu tuk lovin kan ve ta a man ruata kan ei kim nu a phei chuan interior designer pakhat a hming soi ka chak view na chungin soi lo thazo kang chumi hne na chun ka thuk chun zoma a het bira ka tanga ka thian pa zara ka kal rang ve chu ni deuh ber mai kan hlo po chelem lo private school ka thola ya sang kuate sing khatte atam bira sing khat sang thum vel loi ka chuan thatakani ka thakhat hlo thin kha kar khata ka hlo phawang wang to ma se man ru hau tak deuh thunga a chang chuan chhun le zana tho kan nei bok kan tho na thei tlang puin mi ho sa deuh liran ni wangin na tho pon nuama nei le nei lo min chhor thini chu a thaber kan du sak pui ve thin sia chu ba ka kan ming that na tur ngai tu tel ngai boka ril ru ha duwe mani chutiang lam chu tu to kila ti hian kan khusak dan tlang pui chu hriat thei toin ka ring fa han nei ta ka chuan in ho thui thui cha kum thin kan nu naw alai zon in miron pui thina huneng mo chen ka chu ron ve ren ro na kan nu po ha tham pha viu bok kan fa pa ka sel viu sin zan mu du lo ne ya zan khu hian oi tlai waranga ya ke chhun lama na thukin ka lo ha ve thin sia ka chok pi mi lova kan nu te unaw chuan zan khuwa in anin puak chok sak sak thin ti chuan hun lo liama lockdown ten min nang chowa regular in na kan thuk thei lo boka ma se sum lama chuan har sakna kan tok bik lo ti tur em si lo ina tam na chuan kan ti tur nei sun kan ti ve ta ka chuan duai mai naw kan pai le ta lom viu mai la kum ni em poliam ma kan fa pain changa nei tur chu hu phurom takani kan fa pani na tura hi chuan kan nu point pa ngai takina pa ya har sanna kan nei to lem lo sang ni som ni pani kum tir te a naw kan nei le me chia ni ve thunga me chia le mi pa han nei ta ka chuan lom kim ve du khop mai kan chung ko po kan lim ve viawa ano pangzok kum thlin hu a phei chuan member pali leksi kan thoma na thei khop mai kan fa te har sin lo ni buk si mi fa te an nu le pa ten an haran tin ti hi kan fa te laka chun hle hle angan ni in dan na mang reng chung si in sang ni som ni pali mei thla khan kan nu pum na vak chu dam doina kan tlan puya no te in siam tran tira lo chiat reng maya a chhul ji angai buka chumi ti lo chu hrisel na kunga chuan kan thavio mai wi re na lam kan thupuya lut tak tak tiang ti chuan ke ni tin ka tham phot chuan na thukin ka chuaka zan lam thot po kan nei fo ka ti kha kanin luai chhong thum ni in a chung ber kong ana ani tu ten oma ke ni la ya kan oma an hnuai ber om te kha sangi som ni pali mei thla tho kan nun naw chiat lai vel khan an chuaka college kal lai tlangwal pani unaw hian an run lua an mel po tun lai khop mai korean ngai sang tan chuan ngai zon takan niang an ria zum zat maya mi chitam tak ainan no zo kang ti mai tur an dress te po changin a zui zui mangkheng a changin ar mangkheng ni le loya kam ring ngai na chin ni te je zut lova ma se in muta ka hi chuan ka bima sa ji thova unaw cho ti taka nei lo hin nga ve a engeng wi ho mi ron dil ve fo thin a sul phei chun sul lem lo an tuai mel deuh ti ni mai au zok le kan nu an loi chu kha zui dan soi to tiang voi khat chu ai zol dai ti mai tiang le langa kal pe lo tok vel chi a hian kan pu khan na ne ya kan pe lo khop mai ma se kha mi khan sum le pa in ren viu lo niang kan pu ber khan du miu sia kan pui ke ai no pang nia a felin fair buka kan thona tur hlat deu wangin ria chil mai ula chhun le za nain thukanga lo po chutiang khating chuan ti in offer thatok tak ning siam saka peilo viu mai la mani pula ngak la lak ngai lo wangin ka tho tho chu ngai don chhun le zan kan thok kupanga
in rin ni chon hulama kan ho si theiang in rin ni po chu a fuling hlomin pisi adon buka a poisa chu ngai tu chuan tho cha kum viawa nupui fanautikal san kha ka thil hre ber chu ni zan khat po nupui fanautel ri chu san ngai lo ka ni buka hreum ka ti khop maya chti line kan nui roin nuam lo ti khop thung inang lo tak kan ni thakhat chung zo man turin ruam han kan ni ya kar thum kan thokta in rin ni chon hulama phur tak ka hole chu kanin nei tunu chuan scooty ka da fil chi kha min lo ko lu ta thil poi mo ka hilang che ti wangin khoi tura nei mo kanin lo chung changa soi tura nei ni ka ring maya ka lu ta sitting room a po min thut pui ta lo chuan an nu papin dana min hruai lu ta an almerai mo khumi mo repair ngai omaniang kala tiril ru cheu in nu chung chang hi hriem min ti heu maya engtia chung chang mo ka tia no pang school chul lain langkal turna hi la in hnuai ber tlangwal a uzok nen khuan anin phur chuak fo buka kan bula chuan no pang thil mamo lei turang tele in fa school bang khroi turang te hian khu tlangwal rol khona chuak ve zi a thina chutiang chuan in sui thin buka ke ni point kan ring khel chuang lova ma se in chei danen chuan no pang mamo lei tur le nau khroi tur sathlia chuang lo kan ti thin kar masale tun kar tui kan holo wangin ni zan ma sa khan ipuin in tui din hun thriat tumin in naron chuk thla kongka loin kala dar sari vel chu la ni sia ipu chon in nu chu kova in nu chon lo hun sak ve maya tuin la nei le nei lo te zo nuwa aron chho le ipu chon pin dana khan no pang thom ni lo puitling thom ni ngei tur hria khu chuak lutuk lukhame mo blanket vela ka hup chunga khu ni ngei tur ri hria mi pa ni ngei ring bok ipu chon in nu hne na in pa lo huem ni tia holo ve ti maya ipu chon zo zui te lovin aron chho san ta scooty box si lova ipu ngai tha thei hlot lova helai kan tuk ver tang hian kan ngai chang ta ringa ke ma tak phei chu zuk zuk thla ka zuen fi mai ka du ma sei puin mi chung ko en rul tur kan ni lo ti wangin tuk ver bula hian ngoi rin kan thu char chara dari rik ma duvin in hnuai tlangwal khurang zetin thom dim deuh hian ron chuak puata an ina lu zui nga la ni ipu chuan nang po ril kher chi tha ti lova ma se ke chu mi nu pain kar ma ni se siam that thei hun lai ta kan ni takin hrema la ka du zo ka chu lawa man tang toin inu te nen kan loin ko min ko hran mei chilama rong bol ho kan nia ami mal tak puin ka than chea I riat fat ka du zo ka wanga nia ka ril cheni atia soi tu rawan wang du tak do ta soi don lo ti ka chiang box si kan nu ka hmangai zia le kan in zui than tir lai thlengin rilu le mi thlarun lang zut zuta engti han ti tur nge ka hrathiam lo kan chuk ve phutange a chul dan angin ma ka lo lang ka tir ngota soi tur vak po ka hrelo kutin thlak te buaina nei rik burbur te kan du lova I soi chuak ni poin a thurum pholo zongin ram mi tum don nia min tia phur lo zat chuan ka chukta ni ka hodo na ka hril lok sa ve ka wangin kan nu chon min lo lom thiam khop maya ni dangang bukin hlim takin min lo welcome hlim lovin tot up mai la ka faten min lo ban ta ka chuan ka fate hlim na wangin ka nui thei chau zo ka ni kan nu chuan idam lo mi inga tingei sen ve ka tia ke mai chu ta ka hang ka ni lova ka thin rim te hian ka sen vek zel rim rima in thu palo har se dewa niang ka man mo wang ani don hi ka ti maya in hnuai tlangwal nen an in kar thu chu ka zo duri lo soi chuan ngot po kha ko phur ngoi adik lo zok ma ni se ke ma zokin pumpel dan ka zong char char ni ber mai no pang nen ka din chai fe nuwa in ti fa in ka chuak lok don bungrama mo kan pu bula soi ngai ka tia phone mai la ti point mai chan nge soi fi chi thila tama ka ti ve hlata darli rik do na ka chuaka ka din lama ka chhota ni office cholani wangin ka nu le paten lo ma thil soi ho lok ngu ka tia an ruma ka lu puya ka ril ta veka ka nu le pa te hi midam dup chin ni wangin mak mel pon pu ran lo mak chun ti don ti ka ria ma sen ni hi chu an facial expression atang hi chuan an ngai dan hriat a har sa ve hrim hrim ka nu chuan ka din nei tu nu chu be nga la ke ni pa fa kan loin ko ma
malak dan tur te kan lo soi du na kan nu chuan a thian nu ba ka an pa po be phok kan pathum chuan engtia ti tur nge tin kan soya ngai dam ngot do nila ama birin ngai dam min dil lo chuan ngai dam ngot na chan turom si lova fa pahni kan nei ve to sia in then chu thil thaber nin kan hrebok si lo ke point han then tok mai kha ka hre ve thova ka hmangai em ani ama hrim kha chuan min tilom thiama in chhungen kol dan le kan fa te en kol dana po ka mi thatlung ve tok bok ma se kan rin phak lo lu tuk thila thleng mek sia ngai dan sim thiam harani choi hun to wangin kan nu chuan miron kol sek to koron ho trep patirenga kanaw te pon kanu te ron kovin choi ang un ron tireng to ke ni lain thuluk na mu mal tak kan la siam thei si lova a to pu to pa chuan rem kan ruat fil thei ta ramani kanu chuan a thian nu belein in khom ban kan thil ti tum dan chu hrila ke po choi turin ka ho zui ta ni ka mela thinrim na le lungai na ka ti lang du lova kan nu tak ka chu min biak lo chun ka be pei lo chuan lama ka fa te hlir ka chon chaya in khom bang thui se ka ti rualin a chang le bang thei lo se ka du ko phur khop mai dari le chan verik ma hritin in nei tunu chu ron chukin ron leng cholok te watia no pang ho nen kan vain kan chowa kan han lu ta kan nu le pa ten lo to hei inu ten ron lenga ing mo sui tlang tingu an tia kan nu khan kan man chok to ti khresi lova tlang nel takin thingpui ka lo lum don mi tia kan nu kha mong sang chi ni hring prima che ve de uring chi hi nia a fel chu fel mo le a hnuai nei tu pa chuak ve le zuaya a ron lut le a ri lo te a kan nu i ren ni nge kan hriat in hnuai tlangwal chu ron lut ve nga la a ron lu rual kan lo thu deuh thap le kan lo en deuh thap min hu khan a mela zam na lang thein ka hria min en dan hrim kha ni danga ang lo doi zip ming dik takani a ron lu rual tho chuan kan nu mel po engemaw tak thleng ang deuh hian a ti deuh dhui maya a ti hle ti ka hre thei ngal in nei tunu chuan lo thuro tin a lo be sok soka ama bok chuan hei mi rang kan lova kan in luat hi chung khat ang mai en thin kan nia nang ni pon in hri ang tuma kan en rang ngai lova kan nu le in hnuai tlangwal chu an ming soin in dan hi thalo kan tia engtia ti singe soi ho turin kan ko ringot chu ni hi tia kan nu mak ti mel kha mak zo a sen ngal tron a kuta tuai seka a khu patlir dat buka ke en renga ka chik buka min ron mel sok na in min en ngam lo ami pa chuan lama a phone a khoya a hoi chuak lo hrim kanu chuan inum dan hi kan hrevek to ti in hnuai tlangwal chu minu pa in kar ti chheta poizia le pathian mai ba ka kan mi hring puite poi soina ni zia a hril khrep ba ka kan fa te fara siam thei dan a hril chara a soi zova kan nu po dik lo na te in siam thutur le keima ai mi patang thlang ni chuan soi lo turina tia in hnuai tlangwal chuan ngai dam min dila in nei tu te poin mi sualin ni lo ti chuan hria ma se mi chung ko ti ke dar thei zong khusaki kan du lova pathian poina du lova tunkar chungin chuak hrim mula kan dua a bak soi tur em mom to lo ti in kan nei tu pa ber chuan ho thlak tir ngala engma ka soi ve lo kan nu chu kan nu le pa le in nei tu te chuan an zil ron hi ni ber mai kan nu emo in hnuai tlangwal emo chuan phatna thueng man soi lo an thil ti sulan in pom ti na ni mai kan nu le pa thil ve tha kan ti wangin dar som vela kan nu na vril ve a kan ron phei nga lang an ti wangin kan in lama chukin kan lo nga ka an ron thlenga anu phei chu ril ru na lutuka a tap khur hlok maya a soi du po soi lei thei lo dar som pahnia po thluk na mu mal kan la siam thei lova ka thluk na ngang min ngai chang deuh top chu ni mai ke chuan in then kher chu tha ka ti lova in siam tha isim don ani chuan ka ngai dam vekang chika tia kong le lama chu na thlom thlak ka tia ma se kan fa te ti fara ka phal lova kan nu ka hmangai buk sia thata ka ho le ka du berani kan nu le pa te ve lai chuan ngai dam min dila ka ngai dam buka karil ru chu na in ka thin lung hliam ma se hmangai na hlu ber tia ka pa te ho tu soi chu tha ka tia an ni po dar ni rik do nan trin ve chowa mut muna chuan kan nu chu
engtin ngei num tran dan ka tia min chang khre khop mai tui connection hi in hnui te nen kan in rin trawma in hnui te om lo la in tui ho thin sia chumi vela chuan thilin zo nan ti in number an luin pe a WhatsApp status velin comment chovin an luin be si ke a ko om lo lai chu in uire na khuran lo lu ta ni chu in chhodun khan khoi in kal thin ka tia choi khom na le luya te kal ti min hril voi khat chi kan che suala tia ko oi lem lo khalam ka zo thui du chuang lo voi san che sual le voi ka tan che sual ka tan chuan in ang reng min den na ta na ngai ring tho chul ni lo ni ya kan dan nga in kan chungin kan khom le a kan nu po no panglama kan fa te om puya tlaya kan nu le pa te na chuan an nu fa chun ka da pheya ka ri chho san chung chu anu te in an lo zel don ani ama po na chho kan phal lo bok ril run tak chungin sunday sana kan thona lama kal sana thotan ni zinga tangin na ka tan pui nga la zo thoi ka du to ni karil ru man mo zek to zan ni dana ka hoa a ha thlak du khop mai kanin hnuai te po thole ni zinga kan lo lai nan loi chon chuaka kan bo ro kri du tak le thinlung na kan kha hreum takani kan nu pon hreumati tun ma kan phato lo kan hlim lo reng kanin betlem ringot mai ni thil kan in zot ti lo chu in belawang kan ni kan na kan zowa kar khat vel chol veng ka tia kan pu pon in ha mai om ve lo matia kan chola kan pui fanau te kiang hun man tam ka du ba ka taksarim lutuka chol ve ka du hrim ni danga chun kan nu nen kan in malis to na a tui mo zok in min lo malis te kan in ti mai thin kan nun in thrung takin ka lo malis zon che mi ti khan ka taksa chu kham them thu ma se min khoi lo se ka du zok thlat maya kanin kara khi chap thuk zau ta kom to thlat sia thakata liamang tia chuan kan nu chu in thiam thengang lo ani in hauna pakhat ma kan nei lo chungin ka ho photanga no pang hi chu hruai phal le ka hruaianga I phal lo poin I thu ni se omhran phot kan momoin ka hria I thin lung le ril ru zonga min ngai dam huna min lo hruai le mai don ni atia a ho ka phal mi lo ho lowang a tul lo ka ngai dam che lom ka tia tu na ri chuan mi rang dai kan nin ka hria thin lungai po na kan nei to lo nang lo chu ma nei ka du suang lo ka ti sual ania kan in kar sim that le dan hi ka zona ngai ni ngai mem che mai la kan omhran ri tha ati zela ka phal lo chunga kal luya ka chil zo to lo ni kan fa ten la te sia ka hruai tira a hreum khop mai mi pa ni mai la mi tui nei lo bik kan ni lova ka in ngai tu lung chia ka mi tui tla ve fo ania kan in then hi kan chung ti lam ve in tha ti lo ma se kan in kar sim that nan chuan puin ti lova ma se pui te umai chu tun thlenga kan lain hruai thei lo hi ni in chung nula kan in nei tu te fanu hi ron thi klat maya ke na thokani tin chuak ta chu ei rong min lo bol ke fowa chu me ka su thlak lo le ke I ve nga la zan na kan tho don phei chuan min lo bol ke mai tu ka wati mai zela in chung nula chu in hnuai ron chuk thlave po ni chuang lo kan nu te chu ka tlo ve renga poisa po kala pereng tho ke manania in chunga chok ei se uzuwa chu me po ka suak thin ti soi tu zinkara ina annu fa ho thom no vel la aron kal thumin in chung nula chuan tukfer tang mi ron kova kan nu ten om ti kher lowang anu le pa te zin lai lo ni kher bok sia kan nu bula an zin thu ka hril sia tukfer tang mi ron kovin tlaya ka lo bol ke bre don chem kan nu ten om si lova ke ma cho cho I ka pe lo ania ka lo bol ke meng cho aron tia chu kan nu chu na thi ke me maya in hnuai hruai thinang I free si tuna ani free book si tina ti tawa in ngai zonga min ngai thlat maya nula chu ko hrila zialo ti khop mai kan nu chu a bial pa va biak tira ke ma hi bial pa kania in pa nen hin in kum ka ineng man nei lo avati point I len lo lain hunan nga lu thuk tin min ring hel lui thlat maya a bial pa sok po manga kan nu pain kar chiat zul pha ka poi ti lu tuk in chung nula le a bial pa chuan reuman ti em ema zana ron chukla
malak dan turten ron soya an pahnih chuan kan nu te na vakal mai te pon du ma se ki ma zokin tul ka ti lo in thiam lo na eng ma hlei nem kan nu pen kar chu si sa renga lom ka tia kal ka phal lo kan nu na thik tlat si wangin ron ho mai ro ka ti lia ka kuwa hruai ho ka tuma a ma puin ka som fowa a ron ho du lova chumi tum po chuan mi bial pa ka sui du lo min ti tlat sia a buai thak e mai ka tia ki po kan in lama ka le le tar ngot ani hi no pang chi ang deuh kan nia kan in thing rim choka zana a thian pa kan in ngai zon ma te to kum ve thin hi a leng thin ti ka ria in khata chen ho lo na na chuan ka thik ve thova ron ho ro ka tin ron ho du mai si lova iril ru lein pe tok lo min ti zela kum to plo nia Christmas le kum thar lim ta man ho ka be sei la in ron ho du si lova a thian pa nen khan anin zui ni miang ka ti maya buya ka varhuaya kan pui ta daya kan out in a school kal velan buai puya kumin April tha khan ka changchin pui nei ve a kan nu te nu fa pon ron kala kan va in kan in zui ni leng thaka in huat na kan nei chuang mi lo chumini po chuan in hui chung chang ka sui le a i lein pe tok lo nakina iril ru na tapiang in i soi chuakanga kan buai mai mayang ati zela anu le patinen kan soi hovin in huai le to turin min du sia thlosom don kan rang to ama zok hian in nei le hi du lo ni berin khreto ka hriat loina uiren non le ni kring rum to mai kanawin nu pui nei nu luka kanu le patinen valengin in hui chung chang kan va soi pui le a ron ho chu ka du lu tu ma se kala theiri lo alo ti le ka thing na tur thei to bik lo ati sul tu zokinia ka ngai dam vek cha ron ho turin voi tam tak ko to cha chuti ron ho du lo ro chuan sum ron chuala nu thloi pa thloi kan ni mai nula tlangwal ngin om lo lowang tuma kan in thik ton lo ve venga a fel ni mai lom ni ka tia ka soi zowa boi ka hruaya kan ho nal nal a nu fe a ka patin ron ho ve le a i soyang khan ki ni pon i ron ho don lo ro ni chuan in om dan tur soi chiang lo lowang in then hlen du chuan sum ron chu mai ro kan tia anu le pa te churan phal lo khop maya ma se nang ma birni do thei to si lova tikhan ron ho du lo na chu sum ron chu ro se in ti fel lo mai tengu ka pa chu na tia khamini tang khan kan nu chu ka betu lo ngala biak tum na po ka nei to lo ke ma rin hlen na hlirom to oi re to ui re le po pui ti na nei lo ning ka tia ka betu lo ani pon min betu lo buka mani deuh khan anu ka va bia sum chu ron chuaru in ti fel thui tengu atu ve po kan ril ru kan siam fel to in ka hria ke po in nei tum na ka nei to bik lo thathakin in ti fel tengu ka vatia anu po in apa nen po kan lo ti thova in ti fel lo hi tha kan ti mai kan ron ti fel vat tura nga yang tin thathakin kan in bia anu le pa te pon bei donga oron ho du to lo ni nan ring vek to ama he na chuan sumi chu mai ngu in ti fel to ngu an ti ve le karma sa tang khan ni tin san tin miron bele na tho lak lo la ya akol ka chan man lo te hian a thin rima ka man phot chuan akol chu tu na po kala reng tho ma se hui tum na ka nei to lova ka ngai to lo ni berin ka hria min ron bia ka piangin min ron khuai to ro ron tia tlo ma ka la ve to lak lo ni ber hi ka phal lo chunga chuak luya voi tam tak voi som ni chuang ron ho turin ka so min ka kova aron ho du lova adu hun te a min ron khuai ro aron tile si hi ka ngai tu chianga a thu min da tum na le a thu noi kun tura min ti na nin ka hretlat tun din huna chuan hruai le tum na ka nei lo ni tin hian mi ron hruai ro aron ti lo le ke main ka ron ho mayang ati renga ron ho po ni la ka da le thowang che ka ti wangin aron ho ngam lo ni perin ka hria tuna tak hian eng ti om sel tur nge ka thiam to bik lo hruai le tum na nei mi lo mai la kum khuain then hlen tur chuan kan fa te ngai tuin tha ka ti chi abuk si lo ka lung len te po re vek to ama ril ru ka pe thei to si lo ka tin mun hi khir kual vel vek ani tuna hian he ka in pun na hi kan hmel hriat ten an lo ngai thlave nualin ka ringa kan in nei lai kan bes ve te po lo ngai thlave ru ka tia an lo ngai thlak ve ngei ka ringa thilom dan hi chiang takin hre ve lo se pui ka ti lo
amal te te in hril lai chuan ti hian a rualin ka hril ani mai inga tinge in lein hruai lo min ti tun tam buka kan in then chan beri kan soi ngai lova an lo ngai thla ni phot chuan min hretu te chuan kan nu pa kan ni ti an kut chung chal thluk zeta chiangin min hre nga lang ke chuan tha ka ti zawk mi pa ni chuan mi mal langa in hril chu in rial neu kan ang zawka ti hian a wholesale hian chhuah pop mai la a chiang nge ang kan in then chan tak poi chiang tak rian om chuang lova a re chiang tu te hian midang bula kan soi chuak lo buka nu pa in hau in ti thlan satli a min ngai veka hetia ka ron ti chhuah hian a chiang nge do na lom ka ti mai thuron chete ro ka momo ve nu pui pasal then to a then chu i re na wanga a then chu thi na wang single tam takin omang inin pun te ka lo ngai thla ka tangin experience nei hovin thuron thazok min pek thurin nei don ti ka hria in comment ka lo vi lang tun ka ri na kan chol don buka thuron comment a piang ka lo like zelang ole tuna tan chun ka ti som kha lo ni le ta a hei thuron lampang chi hi ka dong le thina ki ma tak ki chuan thuron pek po ka thiam lova chu wang chuan ngai tu ten in ngai than te lo soi vele tamai ula thange om zio me om loimo comment lama than laila thuron te chuan pe ve hrim teng u in zawa in hun man nuam le ve kule